hei hi pulal kula u te in sato mami ania a upuya ma u chia te in ani tuna hian an ina thala in zukala hei hi nupa in chhung kwa an lo din in chu ani riết in thatak moi nai takin an chhung kwa hian an dina hi a hma lampang kot an la lampang ani kongkhar pui tin hei hi an in te ni thing fak vel ta hian an dah treuh mai an tuah tu tabai hi ka khawlai lem na kanau te na he hun ka thlen ve le ka chuan tu min lo ruwa han sak lai sen nei lo hi ka chuang ngam si lo a ti chuan hemi bai lai sen nei po hi tin khur takin khawlaia mangin ka lem kual ve thina ti chuan heta hian thlan lung nei ania hei ro hi chu tu thlan ler ti po ka hrelowa na ro chu hei hi an compound chhunga thlan lung awmani an compound hi lian lutuk si lo te bok si lo ania an nuam tok vel en kol nuam tok vel in compound an nei a chuan he laia in nei tu pa ber nu pui ani a midang hi chu ka hriat pha kan om ve lowa in nei tu pa nu pui ni kordum ha hi hi am tui pam ani a yanin toilet ni te nei hala hei hi an chauka hei rong bol na tu chu nang ma chu sang na thiam la mo thiang lau chuan helam hi in pui lam ania ta hian milen nal de mai an tara vente zu sa min hon sakla banga vel ten en thon sila anga lo nga lo mo chuan hian hei hian in pui lam ani chuan hei hi kan hnunga a u boral ta fapa ania ta pate te na lengin tv en ani lampang hi an in pui ania hian warop te po thiang tak na takin an chei hi an chuang ko thala tak ania chuan lama hianin hian in pui lam ania hei hi in chung lawn na po nalh tak nuam takin an siam
hi ka camera back TV kia patria to ma wangin kan chara